chante pautu YouTube channel a kan lo lo ma che an kholu tan tira chuan bung kung lian deuh mai hi omin ahlim hnuaia chuan thutna pathum hi an siama kongkal le sikul no pangtan arem chang hle ani tlaini tlatur velin an kholei le de bu vel a en sen phut mai chu mu a ha dam thlak ngoi ngoya lele dil kam vela no pang uchang le sanga vel man zo hlim ber tak mai chu omin an aya lian le upadeu jok ten an coffee la lam khuang in chu in bolan lo pet ve mek boka naw pang thren khatte po an nu le pa te fe ho chu lo muakin an lo chok ho sap sapa thren ho ram le lui vela kalte po a then lo tling in ti mel takin ipte pui puar pop hian an ron ho ve nak nak boka thingtlang mingpu nima se districta chirtel ve chi ani ti tur khopin an changkang ve ang renga in po zanga ve lai omin mihring po sang chuang an omani hemi kum hi pol som ka zir kum khani in kan sikula chuan volleyball an soi to chuan ka hming an lamtel ngei ngei thin hemi kum hian khosari high school big tan volleyball tournament a oma van nei thlak tak main semi final kan lutani ma se semi final le final pa ngai hi kan khuwa ni lo kan khuwa tanga kem som vela hla dei ani don thunga ka voi khat kalna tur ani wangin ka phurang reng fu ani kan kalma chun zana te kan han riak khoma mi pa mei chia hritan ve to kan ni boka kan zan mut muna chuan engenge mo soin kan ti tin sa ve thei hle a ka hladi nei chu lunglena na zia le khodanga zin chuan bialnu nei anuam an ti thu te thrian te soi chu hreve kiawin tu emo han tongila kan beng lai min ron en vel se kan han champion nge yanga ti te chu ngai tu na kamut dona pathian kadil hial thin kan sikula tang chuan a khel tur mi pakwa le kan sar pakhat nen kan vain som chu kan kalta a mi patei rol rual ti taka kan beng cheng tluan thaka kanin tumpui tur te po ron thleng tan to in an khuwa chuan an lo ngak hlel hle hi lo ni a in nei te te a thlengin ke ni chu primary school zirtir tu tin mi pahni nen kan thlenga an felin anuam khop mai September thla ani do wangin zana chuna vot ve vurumaya kan ral nai te a hian leilet omin dai tla vel chu an tle deuh sur hlom maya kan thlen in pa in an zo ar thau thatak mai min tal chu an komchar lama chuan kan hema an komchar le kongpui hi in kalpo thei ani wangin kong kalpo kan hmu theya ar kan ro zo chuan in chung lama an luta ke ero kala thut tui wangin kalut mai lo keima in rei po ka thuman lo mai che pakhat ke ai chun kumli velin ano pang ti tur vel hi lo kalin aron lan rol chuan e lo ai ve ro kalo ti thuaya aron ai ve maya ka ina amel chu asam hian a hlia deuh tla wang le mei ami deuh to wangin ka hmu chiang thelo mei chu ka tu tha mel chu that mel ang reng khoya ngei noma ka ti chuan sulaya deuh son ati maya arul tok lek hian min chang zel naktuk chhnu lama bol kan beng dona min lo en ver o ka ti chuan o kalo enang chu ti in min changa en mi lova min chana wang chuan a chiang vak love moni ka ti ril ruwa ma se ain thuam dan le tongkam a chuan apa ngai fu thosi a ming ka zoma chuan ka kal le mayang mutui o ti in min kalsan le ngal daya kan thian pa aron chuak ve ngal chia mei chi kha I thut puya mukatia aron ti chuan akal le dai kalau tia nui hokhok pa chuan lak big ve ati niap niapa ka zan mut muna chuan ka ngai tu arenga mule ka chakin aming tal lo zo tila kan thlenna no pangte hian an hремai tur atuka te chuan karil ruwa aum renga ka thilti tur po chu karil ruwa ka da thei tak tak lovani chonulama chuan masni in khel turin kanin up na sato hle maya kan chak chuan final kan lut don tlatani min lo en tu mi puizinga chuan san lama ka hmu nu kha mu in be sein
kamit kalen ruai thina ma se amang rualan tamsi tu bernge ka hreto lo min lo en tu ve deuh an omem ti in arukin kamit kalen na sakhop mai ti chuan le kan khelta kan khelpuite chu an lo na mai lo set khat ve vela in set ni lama sa zoka an tang le ngala beya dong rum trepani kan sarama chuan tang takmain asira tangin min ron fuina sa hle boka rilruwa tumru na ron omin thei top chu kan han chua mi puikara min lo thireng tu ni om tak ka va mu zeu wang chuan ka va hoinon le a ma se tu bernge ka hrelo khanu khan min lo en vereng aniang ti in a mu lai chak ngei tur chuan ka tangta a chak ngei chu ka tumani tumna na chuan kong a om ba ka thei top chu tak meu ani awang chuan set ni na chu la vele in set thum na po kan la vele ta ani kan va han lom tak em ti chuan atuk le in rin ni chuan final chu chumi khuan nen chuan kan khel don ta ani zana chuan in mukhomin thil kan han soi khom vela kan chau deuh wang le mi khual te kan ni wangin kan tin dar deuh wata kan mutur pona chuan ka wazunga kalu tur chu meiche khu thom hi hria in kong puilam chu ka ena kalampan hian ni zan lama ka meiche mu kha alo kala i zan ai khan alo hlim ve mel devin ka hria vein khan min lo enem ti in ka zo chuan o ene i thiam khop mai min tia kanui se rengot in mu to don mi ti in min zot le a mu don chi alo ka ti chuan mu ta hun to lom vamuro ke po ka va honge ti in naktuk zana local le la stepa hian ka ti rama nia ti ringotin min chang atuka chun mudan tur ka ngai tua aming kal hriat si lo wangin zon chu ngai na omlo alolan hun chu kalo ngak top mai ni tlaya te chuan kan han leng kual vela an ko chung te chu fangin ama om ang tur ka jong thina lo hrelo maila ama zokin min lo biak masak ve mai ka ring ani chuna na an thok thin te po ani mai thei tho bok zana chuan kongpui tanga peng thla step lun vak lawa chuan alo om tak mialin ti in ka kala alo om reng to mai ti chuan kan han thu du na a ming te chu zotin chhun vela enge ati thin ti te sikul ala kalem ti te ka zota sikul po la kalin class 9 ani a ming chu lalrem ruati ania ke aya kum thumin ano pang chutia aruka indu ve thudun ta chu kanin nei sot le maya chubaka akutte chu avot thlera chuan lama mangin ama chu ka kwa ti lum te chu ka tuma volleyball atui ve thin thu te soin keipon ka chanchin te chu ka hril nuala mi khual mai kani wang chuan kan cham rei to don silawani ti hrenengin rilru chu ahman mo em maya fo thuai te chu ka cha kani ho tura kan tin velai chun amuya ain rin lo line ka fop ta avat thlur maya min huang poin aum lova azakaniang akun deutlata ti chuan kongpuya chuan min pen phei santa ka thlen na tele kan thian te chuan min lo chei sap mai zan mu te chu anuamin ka thian te bula chuan ka chet that zia te chu ka hril vela naktuka min mu pui ve ro kan mu ve cha kania antina samai ti chuan le atuka chuan final chu kan khel ta van doi thlak tak main kan chak zo talwa chumi khuate chu an champion ta kalom pui viau mai keini kan cham lo chuan anni hi ka du sakber achan chu kha mai chia wang khan anima na le atuk chu sunday yani thotan nia ho tum vek to khan kan sarama chuan in khom hana ho chu arotta jingdar nga vela chuak turin motor abe fel diam tamai rem ruati kha ka chuak tur chu thian ten min mu anni chuan mu ve andu tlat mai si karon let fat lovani chuan kanin mu ti na ni mai ma se ron kalvat chu ti in kan omna tur chu ka hrila stepatanga ron chuak chho tur chianen in mu in among lama chuan ka kai tha a mel chu enin
naktuka kan ho to dona kati chuan alungai sot hian ka hre thei abiang le lam ve ve chu domme vin a mel chu ka en chianga a hmuya po chuan fop le in ding chung chuan kanin poma engma suilo chon re tak kanin poma kanin uya in then le mai tur chuan kan ngai ngam lovani hei himo karhladi chulo ni don zanin ba khi kanin hmule mai mai to om silovani ti chu hria in kadu tho hle maya khuate chu war theilo mai se ka ti hle ani dar kar khat vel kanom hnu chuan thian te tong thom ka hria a muta hun to enge iti reng min ron tia rem ru ti chuan ho to mai ro ti in min ena ka oma chuan abei le a in kalsan kan va han hre tak em ama biak theina tur number min pe a ma se anu number ani wangin poimo de ulwa chuan biak chi ani lo thu soya anin thleng chu du lo ma se thla ve hrim hrim ka du wangin anin bul thleng chu ka thla ta a ka hmu lo rual rual chuan kalunga le ngal ka thian te an lo mu to iwa hmu em ti in min lo zota mu e in ron mulwami stepa kanom kha ka ti chuan tuma kan hmu lo reng reng nang ma bak an tia zanthim re ani ba ka malama ka pom te awangin an hmulova ka ngai chu ba ka an ron kal hnai silova an ron hmulova ni ka ring atuk zinga chuan ho in kalung chu leng em maya zana chuan number min pek chu ka kola ma se an la thei mi alo vaitum ngot ka kol hnuwa nutling pakhat hian min lo changa remro te nu em ni ka ti chuan oni e aron te ve mai ama kalau bia ka ti chuan angoi ta wangwang maya kan hello thina are wangwang mai si anuwa tunge kani ti chu min zot ta a in kwa ball bangin kan ron jin kha tukin khan kan ho chia ni zan kan remro ti khan hemi number hi min pe a ka ti chuan inga engtin mo remro ti hmu mo ti in makti mel chat chuan min han zot ta a o mu e in bul thleng po ka ron thla a tia ka soi chuan ka biak lai chu a tap ta a aum zia ka van hrelo tak phone chu ka off ta ringot mai ni makati in ka thin te chu a phudut dut maya ka phone a ron rik te chuan ka lo phuna samai remro ti pa nen chuan in bia in thilom sia a soi ta ani fanu remro ti chu an nei nge kumsom pariat vel chi ani bok class 9 zirlai ani mase kumkalta September thla khan an sikula tangin pumna ta wangin a ho a aizol lama chuan in entirin azana chuan aboral tamai ti thu chumin hrilta a makkatin kabing mup mup maya kha kha ani kha thlarau mo lo ni makkatilu tuk chu omngai na reng reng ka hrelo ka chung te bula le thian te bula soidu lovin ka zepa ma se mania to reng chu a hre om khop mai remro ti kha mithi to ani em ti ti chu midang ka atanga ka hriat chian le zual chu kain be saya anu le panen po kan lain be chun zum ve zela an khu a kan kalpui then khate chuan mai che number an lo khon ve hlau maya chu chu zo chian tumin a number chu kalata a chu nu ka biak chu remro ti te ang rual vel tho lo ni in remro ti chu alo hrelu tuk hi ni a mase kumkalta a thi dan apum nat awanga aizol an panpui ngal thu le zana aboral thu bok chu min hle ta a an mi zia vel te chu alo in angin asam ti dan te thleng po chuan rin hlel tur awang hle ani hun le ni te chu aral ve zela ma se kha ka thil ton kha ka thei hnil thei tami lo maya remru ti kha engwanga ronin lar nge ni engwangin nge kabula kher kher alo in lar chana umem ni ti chu kalau tlangwal chowa ka hre chho ta zela athi dana khan thil fel hlel deuh a umem ni chu katia anu le pa a u te chuan mel ma le chu tiang ril ru che pumi chu an khuwa an om an hre silo kuma veya hun le ni te chu aralin om na mun te po alo danga aizola college thave tak maya chuan kalin thian thar te po kanei chove nual to a zirna lama chuan kain sor bing deuh nge ni bol po ka beng kha to viau zan khat kamu hil tur vel
in tham vel chuan remruati kha kanin mu khan thom hnung ai reng a ha ti ka ngai tuan a hian aron om thut maya kumthum le chan ve vel aliam tareng mai number thar ka man to wangin anu le pa number po kalo nei to lova tikhan kum khat vel kha chu in bia in kanin re santa kha ni a andam thatura ngaila youtube aron thanga en tura tamin thil chi sang sang chuan min lua ne khop maya ke po chun channel chete nei ve in kalvok na vel te hi ka da thina nei zong zong in ka college kalnan bike chu ka chungten min han lei ve a chu ta china chuan kan right na le kan right na te kamo out ti vel te hi ka sha chhotan hle maya kum top lama chuan kan khuwa ho a remruati te khuwa wajin chu ka tumril ru a chumi ma chuan winter solo camping chu tlang nuam deuh pakhata hian nei tumin kain khal chuaka hemini hian mak deuh mai chu ni dang nen ka bike chu ain angmi alo mishing phurang chia chia hi kani ka bek la arit silo makati in ti ngai na ka shelem lo ka kem na mun tur te chu thlengin zanre tur kan put sai vela khuwa thim lek lek to camera ma chuan tongin ka kalle na tur mun te chu ka sai vela kapul vela chuan mi tu te emo lo vetlat ang maya hriat na ka nei peka nuam ka ti chi alo khop mai hemi zan hi chumi tlanga chuan keima chau ni lo midang tu ete emo anom tlat hian ka hria a nui rile deuh hak thin te ka hria in meichia tu emo hian min lo thlirang ni te hian ka hria a remruati kha karil ruwa lo lang ngal min la zui em ni enge min zui chan min la momo em ni kabula soidu anem ni le ti chu ka ngai tu ngala kanin mu chung reilo te te kha ngai tu le tin kabula soidu anei omin ka shebok silo kanin mu to berzan kha ka ngai tu a ka hodona ni ti ka shil khan angui ngala anin bula kanin thendon khan shil tur chikane sin ati khan inge ni ka tia ka ngai don lu tuk che ti ringot kha soile sia kanin kwa vong vong ani kha khata khan min shil tur dik tak kha min shil talo emoni don chule o ti in ngai dan ka neya amel le om dan te soi mai lova ain ngai tu chiang le phot ni om taka angoi deuh dat dana te khan kabula khan engemo poimo soidu anei ani mai lo mo ke hi arin chong tak ni in kabula aronin lar ani thei mai ngem ti chu mani le mani kain zo dana ni ta kachunga rin na ngatin ti hlotlin abei senga kalati hlotlin lo wangin min la zuem ni le kamu hil theilawa khuwa wardon trepa kazinanga ka chui khopang ti in rilru ka siam fela kamu hil ta a ti chuana tu ka in lama te ho in ka chetla na video te chu ka edita zantira youtube channel ka upload ta a darkar khat nu vela comment te ka chiara tungei hruaya image hruai chu tilangam don lova nui le zau ka hria tungei om ve a ti te chu om nual maya makati in tuma ka reply talo earphone in kangai thla a hi ani tak tak ka jin len tur mun te ka soilai le thil ni zathak vel ka soilai chuan nui deuh hakha khi oma ma se chu tianga rap om lam pangani lo tu emo meichia ka tu soi wanga lo nui satlia ve mai ni om takani hetiang ani chuan rimruati kha kabul vela hian ala om reng ani mai lo mo midang po hian an mu thei ve tho nge ni kanin mu ma sakber po khan kan thian pain aron mu ve man khania ma se kanin mu nun per zan kha chuan an ron mu ve mi lo khania achangin mu thei turin alo the ni karinga tuna po hian kabula alo reng the ni ti ka ngai tuna ron lu rual chuan ka trim ngal ur mai December thla chu kan han chuang kai ta a kalo tum to angin kan kholam pan chun sing kara kain khal chuak ta a kalkong chu cover zuain pathian zara tlong takin tlai ka thleng ta zana ka thian te ron lengin athen chuan nupui an lo nei to a mani in nge ya chu han eya han mut chu avat thlamun thlak bik tak em chete mani se khovela kan nei chun ani miawa alo hlu em ani chumi zan chuan remruati ni om tak mai kha kamu manga hian kalo mu a lom mel deuh hian min lo ena ma se engtin ma kanin belem lo kan khuwa chuan cholni man phota
tho tan nia rem ruati te khu a kal chu katumani langa kaltum kan e wangin zinga kal katuma katumang chuan ka kala tluang takin ka thlenga lung avan leng thar tak em an kholu tira bung po alo la om renga kan thlenna in te kanin mu na step te chu lo la nga in rem ruati te in po kala hreveka tlemin alo danglam ve deuh anu le patin en chuan in hmel hriatin min lo la hreve reng boka ti chuan kanin kom zela a umi pa nupui fanau nei to nen po in komin anau thi dana alung awoi lo thu le engemaw thil dik lo oma arin thu alo sei ve a ka kaltum chan nen chuan ain man chho tana kan soi chho zela kabula alo in lana chan te kha thil dik lo awmani ti chui chuak turin min tu ni te chu rem ruati u chuan ringani an sikul lama chuan kalin sikul chu an lo chol to a kota chuan no panghin ball an lo peta a then sikul huan vela in fiamin thingkunga te chuan an lon vela an classroom chung chu tuk ver tangin kan bi thuak thuak boka a u chuan kanau kha nung chang thata kani ve a aler lo boka masemi pakhat chuan an star na sa ve thei khop mai ti thu te tu emo hotu anei ani arin thu te chu soin sikula chuan kan thudu na kamitla chuan helai vela an thut lai vel le an thil ei lai vel omang te chu ron langa tlema lawin star vel le aruka lawin ngai zong vel tan po anuam don le in kashia ingemu han soi vel nan chulai mun chu rem ruati u bula chuan ron ngai zong tu te chu ishave em ngai zong tu zinga tunge lak berang tunge theibe ra ishriat ti in kazota angoi wangwanga kanau ngai zong tu zinga kha chuan riubena kha a theibe rang kan officer chun fa pani a kha khan angai zong na salutuka mase kanau hian adu velo achan chu kha pa ngai zong tu khan tamsia volleyball abeng thiam boxia meche ho hi tlaya hian anzir tir thina kanau po khan ball ben chu tui khop mai ti thu chu a soile ta zela a fu tel telin ka hria thil ni thei tak tak kan han soi dun vela riuben te na te chuan kal kan han tuma ma se khuwa lo tlai to angreng rem ruati u chuan riak mai ro engponi se kan ti tur hi apoimo e mai iron kalta sa sa kan ti ta sa sa ti in an lama chuan min hruai ho a zanria min kilpuin an fanu nei chun an duat em a boral atanga inchunga boruak nuam omto ngai lo kha kathu soiwang te chuan anuamin an ki ve suk suk hloma remruati nena kanum dan engkim te chungai thlak nuam an ti in kabula ronin lar chu an lom kher mai kovela beisena engma nei to lova anum laya beisena thar siam sak ang mai hi kani in kashia zana riuben te na chuan kalin a fal deuh kher chuan kanin bia a chutia ka zo ta ga chuan remruati chu angai zon thu le adu thin em thu te aboral thu ta wanga ator zia le thildik lo aom arin ve thu te chu soya kan pathum chuan tran ruala thu dik lo alo ni chuan hailan nge chu kan tumta a thilti tum nei ran chung chuan riuben te na tang chuan kan hota a engemaw soin zan po chu kan ming rei zek le ngala atuka kan kholam chu panin ni khat ka cham le hnuwa aizolama chuan ka chuk thlale ta a remruati u le riuben a chuan thei to pa lo chuin chanchin engkim kanin hril zela kati hunlai khan riuben a kha meche dang khan an star luaya khata zinga khan tu ber emokha remruati kha athik viau mai thei riuben a chuan alo chui ve char maya Christmas day lo ni a kanin be kha dewa kumalo thara kanin bele tana alo la chui ve zel chu ni in khata zinga ngai zong tu te kha chuan pasal fanau nein an khuwa le hmundanga anom fur to a ma se a omna a hriat ve lo mai che pakhata oma chu lom kimini an khuwa chu kumni kalta vel khan an lo chu san ani ome anom na chu lo chui zel turakati wangin remruati u nen chuan an lo chui ve zela khodanga pemin chu ta tang chuan khodanga an pem le a chu ta tang chuan aizola ron pem le in an omto tui thu chu min ron hrila aizola anom to si chuan mu har le zual don ani
ma se thil dik lo chu hailanin aum thin an pem na tanga an pem le na khode chu lo vat lo in eng tin tin emo lom kiminu number te chu an nei thei hlau maya an soidan chuan lom kiminu le pa chon zu te an zor wangin khuatangin an hnot chuak ani ome ma se lom kiminu chu an kola ala thei ngai mi lo maya min ron pe ve a ke po chun kol ve thina an la thei ngai lo ma se lak thei hun an nei ringin ka sefa lakhan nu vela ka kol le chin mai maya nu pakhat rui email deuh hian min lo changa a rui tong thom ni om tak te po ka ria an fanu lom kimi ka biak du thu ka soi chuan aum lo i du le arve zuk zong ro min lo tia rang va mola zuwa zuaran nge yang ma se a phone number ero anei chuang lo kapong zon top mai angai don ani arvilama chun chu in tur ni silovin ka chuk thavele zau thina min lo mu fu tu anom thin boxia zu kala emonti fo mai ma se kain soi fia du lem lo arvilama kal thin ka hriat te po chu ka zot ve zela mi tu te emo ka zo nual nuwa kanom na veng tlangwal pathum te chu ka zot fu hlau mai lom kimita chu kan la zia lom ti in an kal le dona zui ve chu ka tum ta a in rin ni tlai chu an lo tum dan ani a ke po chon ka zui ve ta lom kimi ani chiangem ti chu ka hret chuang hau lo ma se ani du mel tho mai aum na khwa velte ka zo vel china a soidana te chuan reubena soi ngei chu ani mela alang chiang deuh ta mo tia chuan arukin vedoin kala ruta a reubena ka thon ngal thuaya ani chuan o ani ngei hi ma se cheto hle mai aron tia anua kalle ka tum tho wangin midang rual chon ka hole ta thowa engtinemo remruati chunga khan lom kimi khan lotima se action hanlak chiampo angai ka tilova akhongai thlak ve tho amai ro chu thildik lo ti tu chuan shrem a phu ba ka thudik tak hriat kha thil poimo ani boxia customer anom fak lo lai nia an soya chuan kalin in leng alo nei lo tak tak maya ti chuan kan han in kom vela alo nam ham boka tongpo nuam ati ve hle mai zu chu in mi alo anga lan kha chuan minrin hlel ka hlau sia khat chu thiante hon tur kalak sak ve rengota an tlei ro lai vel te soipuin ngai zong chan chin soipui te chu nuamati in a soi char char maya atopa ka soilan main reubena ming chu aron lamta a anin ngai zon lo na chan vel te zotin ti buai tu an omem ni ti te chu ka zot vela ti buai tu chu anom lovama se thik deuh mai anei thu le chu nu chu reubena chuan angai zon tlat thu te a soi chuak te zela reubena ngai zong nu chu aladamem anin nei nge engtin nge an la om zela kati chuan angoi deuh tata a ka hre to bik lo a ti dadaya remruati ani tiro khanu kha kati chuan engtin nge hriat min tia athi chan po kha kan hrita kati chuan ameng phoka kanilo reng ati ta chun mai in puangla midang ka hrit lawang kati wangin o ati fi nei tura sa zutur kan tel ti in a soita a ma se ama chau nilovin thurual pui alo neya an khuwa omin pasal fanau te nen an khosato thilom zia chu reu benale remruati u chu hrilin an khuwa mi chu an ron mana aizolama an ron kalta ngala lom kimi po policein an hruaya an han dop dun tak tamaya an ma ni ti ngei chu ni chuan khuwa mi pasal fanau nei to chu din lian ni in reu bena hi an ngai zong na sa ema ma se ani la in angai sak lovin remruati chi angai sak thin sia volleyball anin zirtir lai te hian an lo thik thei mai chumi wang chuan ti khan an ti ta hi lo ni a kotin thutluk na asiam nuwa kumtam tak lungina tang tura thon an ni ta ni thudik tak hriat ani ta ka wang chuan an khomi puimak ti atlingin remruati chu an khongai tharle hlom hle maya remruati chung te po ama ai chuan an ziom pha hle ni hun kalto ni ma se a hun lai khan thudik tak hriat ani lo wang khan chuti lutuka remruati khan leinat a hlo vak lo mi khan an hrevak lo khani a ma se tuna ero abora la tanga kumtam tak aral nuwa a ming hi alarin mi chuan an hriat na sat pha maya mizoram pon le foreina om kan mizo puite pon a chanchin an zia hi
lo ngai thla ve in rem ruati chu an khongai hlom hle ani